he movie achang tu ber chu Hmeichhe naupang kumsom pathum mi Wednesday adamsi ania akum la naupang zia ngai to in naupang tamtak ain akosak phung adang lambi khle engtik lai mai po mel rum tak aput reng ba ka adang lamna tizual turin ama hian thina chungchang hi atui chil em bok tin mi zong makti a hlo em chan pakhat chu thuam no gothic deu in bel thinin rongdum le var in pol chia a hathin Wednesday chu naupang dangte ang bokin school te akal veya skula po chuan mel tri bai omzet apudeu reng mai alokar a han hon chuan a chhunga a unau pa paxlia chu phuarbe tleta lo omin au chuak theilo turin aka a apple pumlian zethi dasak ani bok Wednesday chuan anau chu chhuwa zalenin anin sik pa chuan thok le khata Wednesday chuan hriat tir na hlim thla dong halin anau antidu da lai te chu a mutheya tin atidu da tu te po a hrengal thei bok heta chi hian naupang sakli mai ani lo ti chu kan hre thei bok ani Wednesday hian midang akhoi emo asi khlek point an hun liam to le an ma hun tur mu theina power magdang lam tak aneya a unau pa lo ti du da tu te chu tui hleu thin ho an ni ti a han hriat chuan hu chuan thin ur takin an school swimming pool a sanga chikhat lo om tak piran ha te chu sarang ip ni lai maya kengin akal ngala anautana phubala ngei chu atum chiang hle swimming pool omna athlen rualin thisen cha ka tui hal apiran ha khailai te chu a ip chop chuan tuia a han thak pop maya pula lo cheng mek anau ti du da tu te ho chuan an sahim nan man mo bak lengin an tlang singal von mai Wednesday nule pa Morticia le Gomez te chuan an fanu nung changrap thak tak te chu an kham to ema wangin school mingthang le za om tak Nevermore Academy admit Unreal ruka he skula zirlai naupang zong te hian supernatural neivekin chu mi omzia chu he school hi mi bik te tan chawa lu thei ania tin he school a hian zirlai naupang te chu an theina man dan le thunun dan te zirtir thin an ni bok Morticia le Gomez te po hi he skula zir chuak hi an nia chu mi omzia chu superpower an nei ve tho ti na ani heti lai hian Nevermore Academy bula ram noya ramwak mi pakhat hi ama in alo oma vandoi khak takin minute railo te nuwa chu pa chu thil siam makle danglam takhian ronbei thutin athi zui ngalani an kho serif chuan ruang chu charin chulai huam chung chu a en fi angala maktak main hetol thina rak thak takhi avoi khat thlenna anilova tu naya hetiang thil thleng hi alo omzeu to thrinani Wednesday chuan a school thar tur chu thlengfel to in an school ne so taka enkol mek tu principal Larissa Wimsinen anin muwa principal chuan Wednesday chu a roommate thar tur anetinen in melshia tirin henu hi werewolf ani nge aniti hi Wednesday nen chuan kong engkima in person tak ania naupang harwang le thoveng tak arum bangpo cheitrial rang noi chi ani lain Wednesday ero rongdum gothic chau ngai nami ani thung chumi nuwa aniti chuan an school chu Wednesday fan kwalpuin group sang te kalphung chu ashil fia loma chung group te chu funks first stoners le scales te anni funks ho chu vampire ho niin first ho ero werewolves ania stoners ho chu gorgon thla niin an lu a rul tam tak a thin scale ho ve thung chu sirens niin midangte rilru an thunun theya eneti chuan an skula Hmeichhe larber siren group ami Bianca Barclay chu ko mutelin abial pahlui chu Xavier Thorpa ani hepa hian alem ziak te chu ataka achan tir thei awangin dead artist tin an ko thin bok chuti lai mekin Adams chung kwa te chu anin thaliam feltia Baber Gomez chuan kar chunga tangin school tua zola chuan kutbung hi aron vom chuak nol mai he kutbung hian anfanu chetalai zong alo en thladon ani chumini a lala chuan Wednesday chuan fencing class zom ve ngalin
an skula Hmeichhe larber bian kainen anin tuma reitak anin vai nuwa an point muzat ala in an zel awangin an Hmeichhe phela thisen chuak masa zok zok ma chu cholova in beizel turin tuthluk na an siam class nei lai an ni ti thengil thakin anin beina chu aur sun chhotan hlea rei fe anin vaile nuwa po an la in ne tok viau zel mai si amai ro chu atopa bian kai chuan Wednesday chala pem chete siam sakin ne na achang zui ta ani chu mi nuwa Wednesday in aliamte tuam tirin in enkol na pindan achua san lain an building chungsanga milim rontla chuan aron del lum trepa vanai thak takin dead artist Xavier Khan Wednesday chu ronnam sonin ahun taka aron chan himta ani reilo te nuwa Wednesday chu apindana aum lain mi tuemo en thatu anei tata shiadna aneya apindan chu adap chuak ta veka ti chuan kutbung kha muchuakin anule paten an en thlamek ani ti a in thchuak ngalani Wednesday chuan kutbung hena chuan amata na rin taka atholo chuan khoya ma cheson le theito lo turin jowara kalnana avowa kutbung chuan thlabar takin Wednesday tan chawa rin turin a in tiam zuita ani Wednesday in pula piranha achua cheu awang khan danin aphut angin ril rulam doctor nena in kom na hun anei alo trula chuwangin an principal Larisai chuan Nevermore pia khote takte Jericho lama therapy session nei tura shroin Wednesday chuan doctor chu amuta amai ro chu doctor hena chuan in puana engma nei lovin in puana nekin ruam na shan alo neya zunram thiar chuan lama inkom na pindan chua sanin tukver atangin achuak rutaza zalmai pona manmo taka achua lai chuan papakhat nen insuin Wednesday chuan vision anei ta chu amisut pa thilai chu muin athlabar ema wangin kofidora achol lut ta top mai dora chuan serif pa chulai muna thokmek tailara watongin chu pa chuan a coffee machine harsatna alo toka khola chuan Italian tong lira aron lan awangin alo buai ru hle vanei thak takin Wednesday chuan Italian tong alo chiar thiam hlawa ti chuan all samtein khol chu asiam that sak theita ani asiam that sak aya bus stop naibera tha turin tailara chu aphuta ma se tailaran chana apek ma hawin thokle khata mi pathum sa khothila zintrin pilgrim ho thuam no ha mi pathum hi ronkalin Wednesday chu anron ti boya Wednesday chuan lo shiat lo der tumna sate ma se chung mi pathum te chuan anron biak nomna ema wangin Wednesday thin point atwar theita big nganglo anni hau chu minute reilo tea ne so takin atuk zol der mai reilo tea principal Larisai le sarif te po dora chuan ron thlengin naupang ho anin sualti anan shiatin principal chuan thin ur takin Wednesday chu karlama ashwai ngala khua an chua san pa haw ngal borin school lampana an homek lai chuan car accident na satak hi tokin chu car khal tu chu tu dang ni lovin ni china Wednesday in amisut pa kha alo niya chu mizana chuan andom veranda Wednesday chuan thina lam lahi remoi mangin ursun takin ahan tuma hezan hi thabial zan ni in werewolf engemozat thom shiat tur aumbok a roommate eneti chuan hemizan hian werewolf a in le theilo awangin achipui te chu azom ve theilo thuron soin alung chele a chuti lain kofidor ngak tu Tyler pindana kutbung kha ronlang hlolin Tyler hena chuan Wednesday biak sak turin angena Tyler chuan rap zetin Wednesday chu abiak sak ta ni an pani chuan video call manga in biain Wednesday chuan atuka harvest faira in mupuya Tyler chu somin anwam dona sin tin a han thlem kwal vela ma se ani nataka chuan Wednesday hian an school at ne ema wangin reilo te talpo tanbo sanri adu wangin faira kalhi arot ani faira chuan principal Larisai chuan Wednesday chu a en ngun bik hlea hetiang kara hian Wednesday chu Tyler nen in muthovin an pani chuan faira ta tlanbo an tumna lama Wednesday chu a classmate pakhat
Rowana nen in supalin vision dang anei le ta Rowana la chu ram noi lama manmo takin atlan lut ngal lok mai Wednesday thil muwa chuan Rowana chu rong taka tha nin athat tu ero alang lem lo thung he athil mu awang hian thlabar takin aril ru athaka Rowana zuya thil thleng tur va hril chu atum ta ani amai ro chu engma asoi main Rowana chuan apawar mangin thingkung sang taka atan tira ti chuan in puanna nein Rowana chuan anu chu thil mu theina super power nei ani thu asoya tin anu hian kumsom ni pangaliam ta khan thil mulokin Wednesday in Nevermore Academy ati chevek lai alo mudai to ani chu wangin Rowana chuan thil poizo khenma a Wednesday tha mai chu thazoka asia thu asoi telbok ti chuan Wednesday chu apawar mangin natakin ashoka arek betta ma se thok le khata ramhuai shol zetin Rowana chu ronbo thutin ataksa apo somvek nuwa apibo zuile ta ani Wednesday chuan Rowana ruang mu nuam lo zet chu thirin anuin Wednesday chungchang aziana bu te chu ahan keu zuya relo te nuwa police officer havin Rowana ruang chu ronzongin an humai lo rinlok angein sheriff chuan atuka Wednesday in Rowana thi chungchanga atu shiat te chu anlo oi sak lo hlea ramhuai enge ti po shiat lovin atha chu oi theilovin poi khoi tu chu Nevermore zirlai zingami ani anring het burmai officer pakatin anin biak na chu ronpot chatin maktak main Rowana chu himdam pialin aron inlan lol mai Wednesday chu akir le nu chuan a roommate anity poke up competition atana lo phur hor chu awa muwa he competition hi kumtina anbot sei thin long in khalsiak lam ania chumi nuwa Wednesday chuan Rowana biak ahan tuma ma se principal laresai chuan soi chu remlo chan a oma wangin Wednesday chu school atanga no chua ani ti alo shil Wednesday chuan a plan B anga chetlak atulti hriain apa nuchia kutbung hena khan Rowana en thazui turin acha ta kutbung chuan api thu soi oin Rowana chu an thazui ta ani Rowana chu train station pakhata kalin kutbung chuan azui ruzela Rowana chu a hoi kwal zek nuwa restroom a lutin a melandan athak dang lama putar mel puin aron chuak le ta ani alandan dang lama wangin kutbung chuan amizui ruglai niak chu lovin a hoi taruai maya relo tenua putar chu principal laresai mela roinin thak lein ti hian a super power nei kan chuak thei ta chia ani Rowana thina kha chan engemotak wanga thubbo tumin Rowana mel ang takin aron in thak dang lam vela Wednesday chuan du than tur dang anei miau lo awangin ram noi lama kir lein Rowana thina mun kha awa bel chiang ta Tyleran ronpui bombokin apa sheriff azui ruk na lama anin char ani relo tenua Wednesday chuan leya lolet reng Rowana tarmit chu muin a charpa chuan vision anei le ta a vision a chuan le khabu noinok rong hi muin Rowana chu mi le khabu atanga lemziak apot thalai chu a mubok Wednesday chuan ahun khoral tamlovin an class teacher nena le khabu chungchang chu azot fi angal vata an miss chuan le khabu chu an zirlai hluita zinga pol pakhat night say chhota ani thu sein amai ro chu pol chu hun rei tak liam ta khan an ti top to thu ashil an school bana Wednesday chu Rowana pindana lut ruin le khabu chu azong ta khum hnuaya Hmeichhe hi achara room aswasan main Xavier aron lut Xavier hi Rowana roommate ani Wednesday chu rangtakin khum hnuaya abirua chuti lai tak chuan Bianca po rontheng zuin abialpa hluinen chuan anin biak na chu Wednesday chuan longai thlavekin Bianca chuan long in khalsiak an nei tura anity chu ti chiat atum thu asoi Wednesday chu an pindan lama alet vele athusia te chu anity ashil ngal vata
bian kai zok ti chiat adu awangin competition a chuan telve angen ta ani atu ka chuan anity le Wednesday te chu competition a tel turin anin buat saya he inti siak na a hian dan ran pa engma siam ani lo awangin engkim ti athianga hei hi remchanga lain bian kai chuan suaswal rong bol atum ani inti siak tur te chu team lia in trenin anti turber chu an long chu an thlenna tur mun khal thena ron in kerlet le tur ania kong laka to sual engma tok lova line ron thleng ma saber te chu nena changtua puan an ni ang inti siak na chu tran ani vele bian kai chuan athian pakhat chu signal zevin chu athian chu longdang te ti boy turin alo in pai diam to a athian nu chu mermaid lo ni in bian kai in a signal vele tuya chuan a hleulut ngal vata long pakhat chu ti chiat sakin chu milonga chuang te zong zong chu tuya an tla thadwala vani thak takin Wednesday le anity te ro an lo in bot sei thasa boka utbung kha mangtang kain mermaid chu an man theita ani engpo chu ni se anin ti siak lai chuan Wednesday chuan vision anei le pal lau mai a vision a chuan ama ang chia chia sambuang hi muin chu nu chuan Wednesday ne na chuan chabi ani thu asoya chu vision chuan Wednesday takram chu ti boy zuin a har chuale meu chuan bian kai te pol chuan ma an lo shroi mek ti amu amai ro chu beidong du lovin phakar an chua ve ta bian kai ti ang chia khan tui chung lama tanga beilet ve an tum ta ani bian kai te long chu thil zum hriam tak manga ti chiat sakin inti siak na chuan nena an changta hei wang hian siren ni lo pol dangin kumsom le chunga avoi khatnan nena an chang ve ta ani chu mi nuwa nena changtu te chu principal Larasain choi poina no hlanin anity chuan lom takin poi cup trophy chu adong amai ro chu Wednesday eroin limna muta acheng theilovin akal sangta Nevermore zirlai hlui Edgar Allan Poe lim bula in ti thoveng tura kalin chu milim pomlai le khabu hnuaya chuan chin chiana awa muchuaka he chin chiana nge hi ani visana amu rowana le kabuken laya chin chiana chuang Wednesday chuan rang takin athil hriat thiam lo te chu a hra thiam chhozuya le khabuina a entir tumte po chui chuak zelin thu in thup po a hra theita le khabu atanga amu chua angin akut chu voini a han tlokria ti chuan thok le khata mun biru lai chu ronin hongin chuta chuan lo thing takin rowana le khabu phek khat apo thak to na hnu kha awa mu chuak ta ani chu le khabu chu rang takin abeka akhung ngala ma se thuia thlen main mi tu emo hian alua ibdumin aron tuam makmai reilo te hnuwa alu tuamna phelsak anin abulvela chuan bian kai Xavier le zirlai dang then khat te chuan lo din hualin an zawai chuan Night Shades Club member an lo ni reng ti a hra chuaka he pol hi khap ni dai to ma se an principal ber chuan arukin alo lakal pui char char ani Xavier chuan Wednesday chu an pol zom ve tura somin Wednesday ro chuan alo du lova akal son ta dai ani principal Laresai chuan zirlai te hna chuan kumtina an lo nei thin outreach day an man tur thu apuanga he huna hian Nevermore zirlai te chuan mishing pa ngai superpower nei velo te kianga hun man tur ania an omna kalchilin an nun phung an vatom pui ve don ani chu hun aron thlen chuan zirlai te chu khwa a kalin Wednesday po Xavier nen anin kopa Xavier hna chuan a roommate Rowana chu tha ani mial mai theyasin tin thu ashil Xavier eroin Rowana chu aladam emo tin school atanga no chuanin angai thung hei wang hian Wednesday chuan Rowana nu lemziak chu phorin Xavier an ngun taka ahan en chuan lemziaka mipa chu Jericho muchuak tu Joseph Craigstona ani ti a hre theya chu mi hnuwa Wednesday chuan mithiang limte omna kalin chuta chuan Jericho chanchin hlui mu tur te po a ombok ama a kwa enkol tu po lami alo tran pui to mi panau pang Eugene po
va muin chu pa nen chuan an omna lai mun chu an tui chil ta hlea engkim chu chik takin an thli thlai dun ani reilo te hnuwa Miss Arlene chulai mun enkol tu chuan zirlai te chu ron hui khomin mun ma afan kwal puya Joseph Crackston a thil hlui da that ho te chu soikai zoin chu topic chuan Wednesday beng aver hle an fama ta chuan Joseph man ro tha engkim an kolti hra chuakin Wednesday chuan chulai muna tho chu adu hlea ma se chei that mek an awangin arem silo chu wangin zirlai nol puite chu changdora thok turin an thon pheile ta jok ani he dora an na ber tur chu khwaljin te hna kek le changdang te lo sem kwal ani chu mi hnuwa Wednesday le Eugene te chu Joseph Crackston te chung kubung ruwa da thatna ina chuan lut ruin Wednesday chuan lemziak hlui to tak mai mi engemazat in mukhom lai lemziak chu muin chuta chuan avizona amu nu ama angchia sambuang kha alo langve reng mai reilo te a lemziaka Hmeichhe naupang le kabuken lai chu ataka muin Wednesday chuan a han bel chianga amai ro chu aphek chu alo ru avek awangin alem an siam chop ani aring le nuno chuta tak chuan chulai mun en kol tu Miss Arlene Khan Eugene ron shwai lutin until ti ruk chu aman dun chiang hle Wednesday chuan le kabu original omna chu a han zot zuya Miss Arlene chuan hre mel taka changin thamasa loka rukbo ani thuwa soi chu min nuwa Tyler le Wednesday te chu Kofidora Bokhan in mulain Wednesday chuan Joseph Crackston a chungchang te chu a han soi chuaka Tyler chuan Joseph ate meeting house dik tak chu ram moi lama chin hriat lova a om thu soin tu te emo Paulin tombuk atan an mangti a soibok man mo takin Wednesday chu kutbung nen ram noi lama tlan lut ngalin Joseph Crackston a meeting house chu avazong ta reilo te hnuwa zong muthuain chulai hmuna chuan chena in nei ve mumal lo ti hriat tak mi pakhat an va tongbok chu putar chu kutbung chuan ron rek bek chatin chu pa laulutuk chu atlan chenghal nal nala thok le kata Wednesday chuan vision anei le ta tun trum chu kumzali liam ta a thil thleng muin ama angchia sambuang nu kha alo langa khomi puite chuan chu Hmeichhe naupang chu lo hual betin setana tir kautin an lo dem ron luai reilo te a Joseph Crackston chu mi puikara tonga ron chuakin Hmeichhe naupang chu Goody Adams tin akova doi thiam nu anga ngain thiturin achung thu arel sak mek ani ama rual tho hian thil ti sual tu anga pu midang tepo thitura rel sak ve annia heng ho zinga hian anu po atel nge Hmeichhe naupang khongai thak Goody chuan an mani mantu te chu an ram chu sak tu a pulet vein poisai lo suat tu ti tein akova an nun ral muang tak an chu sak awang te chuan a chua sal na sa hle Joseph chuan Goody chu hun engem mo chen mel zui rengin chu mi hnuwa an omna chu hal zuin anung chunga hal hlum an tumta ani Goody chuan anutal chu chan him du viau ma se atumna chu engma lo maya an changzo to si atopa be sei bo tak chungin kongka pakhat atangin atan chuak ta ani Wednesday chuan heng thil theng zong hi ngun taka thirin thok le khata ama a chuan Goody chu aron tlan thuta Joseph chuan atha chimi ma lo chu akian san don lo ti soin he athu soi awang hian Wednesday po avizonata ron har chuak lein kutbung hena chuan engkim ashilta tin thok le khata rowana thatu ramhoi sual bokha ron chuak lein aron veti ahulol mai Rasur buan kara Wednesday chuan chu ramhoi chu zuin amai ro chu achin ahrazui thei talawani keniak amu chu zui zelin chung keniak te chu second railo te chungin mishing keniak pa ngaya aron in thak danglam ta vek mai he thil omzia chu ramhoi kha mishing ve tho anni thin ti aron tarlang chuti lai tak chuan Xavier nen in tok hlolin Wednesday chuan athil mu te chu ashilta Xavier chuan keniak te chu mu ve du viau ma sela Rasurin alo nuai bo zo to ani
atuka mi zongzong te chu an khokona pungkho min Joseph Craigstone alim an siam thar chu a hon na hun an manga mayor le principal reciten an milim thar chungchang an puan chua lai te chuan Wednesday chuan Jericho marching bentenen Fleetwood Mekahla Don't Stop ti kha remoi manga moi taka ron tumin mi puite beng an ti tlai hle amai ro chu tu man chiat na in aron zuyang ti reng an hre lo Wednesday ti lo chuan Wednesday thupek angin kutbung chuan milim chu a han ti kang ta mi zongzong lau le thlabara an tlan chiat sup lain Wednesday heroin ari moi tumlai chu cholsan lova latum chun zom zelin amita chuan pubalak du na hlira khatin a thut mun ngaya ala thurenga chumi nuwa principal larisai chuan Wednesday chu kang mai ti chuak tu ani ringin a han dop ngiala ma se Wednesday la lulul tana na chu alo in puang du bik thak lo larisai jok chu Jericho khwa lo pian theina na thisen chuana rap thak tak chungchang kha shelo dera puin a chua cha let ta jok ani chumi zana chuan amma a lolang chenna in nei lo putar kha ram huain ron beive la in a camera chuan thil thleng zong chu thla alo la chara reilo te nuwa serif le a tho puite po chu pa thina hmuna chuan ron thleng ve zuin camera chuan tual that tu mel alang ti hriain chu an han bo zuya thalak te an han print chuan nuwa serif chuan a that tu chu engdang ni lovin an mangchia ramhuai ronin lar thin kha ani ti a hre theita ani Jericho wa Wednesday le kutbung chu kalin chena in nei lo putar ruang chu an han pi chiang vele a atil mu chu ata chu chin chia zelin uluk takin ruang chu ayan chiang zela chu ti lai tak chuan serif le coroner te chu office a lutin an case chui lai chu an soiduna coroner chuan putar ke zung pui pahni a thlon ve thu chu serif shrilin serif chuan nu chuan ruang andana kongka pakhat in hong chu muin achunga chuan Wednesday mithi angmaya lomu chu muin ring hellem lo chuan ngai thatakin akal san le ta Miss Thornhill class lo langin Raven dance lo thleng mai tur chu phur taka soi hawin Xavier upon Wednesday alo shil shave mola amai ro chu Wednesday chuan engatan ma ngai lovin abeng achungong lui tlat thung Xavier art studio a chuan lut ruin ramhuai ang chia lemziak tam tak a hmuwa lemziak then khat chu manmo taka lain studio chu rang takin a chua san ngala Xavier chu a studio pona chuan loadingin anin ma chon ran mai vane thak takin Wednesday chu rin hel na chang shelowin Wednesday in Ravendan sa a partner ni turin asom donem ti chu alo zot dai mai Xavier ril ru lak pe nan a rot na chu pomsakin a partner ni tur chuan Xavier chu asom tange ani Wednesday chu serif nena kalin Xavier lemzia chu a hmuwa serif chuan chena in nei lo putarin a camera a ramhuai thla alak nen chuan en kop ngal thuain alo in ang chia serif chuan fin fiana poimo tak a hmu chua zel thei phot chuan Wednesday nena thodun adu thu chuan achanga alemziak te nunna apek theya wangin Xavier po rin hel kai ani thu chu serif a hril ngal bok kofidor lama chuan aneti chu langin mayor fapa mi ti du da na sa thin tak Lucas anen chuan in bia in Lucas chuan aneti chu a Ravendans partner ni tur chuan somin aneti po chuan alo rem ti ngala Taylor le Wednesday lo lang le in Taylor chuan angai zon thu shilin dansa a partner ni turin asom ve bok ma se kalpui tur anei to thu soin anialta ani
Eugene chu beekeeping club a chuan Wednesday chuan kalpuin lemziak te chu a hmua lemziaka puk chu Eugene an lo hre hlawin puka chuan a hruaita chuta chuan kutkol le tin hriam tak an va hmu chuak hlo mai Xavier studio a kal lein finfiana ava hmu chuak le a puan thema thisen kai nuai mai chu hmuin a beka uluk takin ada thangal maka Xavier chu lo lut thutin Wednesday chu amanta dansa akal puidu chandik takte chu a hre chuak ta boka Wednesday chuan ama chu ramhuai ani le ni lo azot ta phong mai Xavier chu in soifi angal thuain chu ramhuai chuan amumang lama ati boi thin thu in a changa ramhuai lem chu azia tak thu a soibok vandoi thak takin ramhuai chuan nunna alo nei ta hlau sia ama Xavier ngei po angonga aham thu soin ahamna nu ma po ahmu tir ngal bok Wednesday in abum aniti asia ta ka wangin studio atang chuan anho chuak ngala Sharif ne na chuan akala finfi anata chu ado kana chuan dain testir turin ati ngal bok chuti lai chuan Wednesday typewriter a chuan kutbung chuan thil alo chumol mol mai Ravendans chungchang ania coffee shop a chuan lekha chu tailor a chiar turin ada ngal komite dansa corona tak tak nena ankal sup lai chuan Wednesday chu puka Eugene nena kaltur chuan a in siam mek thunga tailor chu pangpar nena localin dansa kaltur chuan Wednesday chu aron som thut mai kutbung chuan ngai dam dil na thu alo pe chu ni in korfual dumnal tak mai alo bot sai sak vek bok kutbungin athu lo anga thil alo ti awang chuan Wednesday chu athin rim hle ma se akor hak tur moi tak a hmu chuan athin rim na te chu are ta vek mai Tailoran Wednesday a hmu chuan chelo ati hlea Eugene an Wednesday in an plan a thulti a hriat chuan alung ni lo hle ma se atuka ankal mai angai thu chu shilin ama a ram hnuaya kal reng lo tur chuan ati ngala ma se athu chu hialin Eugene chu ama in ram hnuaya chuan akal lui tangat ani Wednesday chu anal ema wangin mi zongjong mi chu ama afuta Xavier po in sumzo ngang lovin Wednesday ron biain Sharif pa nena anin kara in melmak na thu te chu aron shilta Wednesday in Xavier nena anin biak na chu Tailor chu shilin Tailor chu amma in mi ti tu da thin tu te nena anin kom thin thu te alem ziak anti chiat thu te le ama ngei po kum masa loka outreach day an man na a an soi sak thu te Xavier chu an soi Tailoran chu tiang mi ani to lo thu te asoya Wednesday pon adem lo thu te chuan alo chang ve bok Lucas chuan a thian te chu lo text molin Joseph Craigson alim an hala wangin phubalak an lo tum ve mek boka Wednesday po chu lam tuala chuan alam ve ta Eugene chuan puk omna chu thlengin mi pakatin puk ahal al lua lai chu awa hmu chuaka party na lam lo lang lein Lucas le a thian te chuan sprinklers chu onin thil tui ril sen vek chu mun tina chuan a phu tawak mai mun tin mai chu a sen phut veka mi zongjong chu trechel chulin tlan chua tum chuan anin bo rum maya chuta le Eugene chu ramhuain a be wangin a thidon ti chu a hmule ta hlol maya man mo bak lengin Eugene chantur chuan ramhnoi chu apan ngal thuai Eugene an ramhoi rum thom a hriat vele tlan chengalin Wednesday lo ange ngei chuan thil a thleng tran tamai le Wednesday in Eugene chu autor tuarin anin muthei lok lova vandoi thak takin Wednesday in a hmu hmain ramhoi chuan Eugene chu a khoi manta a chi patanga a ke zungpui thlengin thisenin a bo zel zul maya an class teacher Miss Thorn Hilipo localin ala damle damlo thu aron zot ngal chuk bok Wednesday chuan apa police le khapoi mo pakhat a mu chuak le ta hlau mai hun kal to lo langin
Larissa in Nevermore kotlaya ruang let reng chu abua Gomez chu achung zona tak chuan chemsei tak kengin alaudinga tisen akai noi bok police ten Gomez an hroi lai chuan Morticia in mi atha wanga kutkol an bun tir lai a hmu chuan Morticia chuan a hmangai thu a han shrila tun huna in herle toin Nevermore Academy Parents Weekend manna aron langa an chin dan ngai te bokin Gomez Morticia Paxley le Lars te po chuan school chu an ron thleng principal Larissa in zirlai te le an chung te local zong te tan chuan thu asoya aniti le achung te po lo langin anu chuan werewolf thilti theina ala nei velo awangin a haule ngal char mai Gomez le Morticia po in an fanu chu a hun man dan te an han zot ve boka Bianca nu Gabrieli po alo in lan ve bok Morticia in Larissa yearbook chu chiarin an hun kalto an panhia talent soa an teldun thule Judy lamdan Larissa in athiam thinzia thu te chu soi chuakin thil theng zong kim chang taka a hriat thu asoya Larissa in therapist nena an chung kwa therapy la tur chuan Adams ta chu thu ron pe in Adams ta chung kwa po chuan an lo pom ve mai boka Kofidora chuan sheriff lo lang la in ramhuai kutin le puana tisen kai DNA test result chu phone atangin alo zot fi ave mek Adams chung kwa te chu ko chunga an kar dum chuan an ron luta sheriff chuan call dongin putar ruang endik tu tur Dr. Anwaran anunna alak thu an ron shil Dr. Valerie Kinboard bula chuan Adams chung kwa te chu therapy la turin an thukom thapa Paxlian aunau nu angai thei zia te chu soin an nu le pa te po chuan an ngai ve thin zia te an soi ve bok Wednesday chuan thil tumdang aron nei le a apa police file phorin tunge Garrett Gates chu nia engwangin nge apa in atha ti chu azot ta sia maya Morticia chu azak hle mai thil hlui a phor chu awang le a chui chian awang chuan Wednesday chu a haw shepa an case po atop to thule Gomez po a film vek thu a soibok pon thlenga inzui chuakin pona chuan Wednesday in anu hna chuan engang po in thlop lo ma se athil chui chu a chol san lo turzia a shil vele sakbok Kofidora chuan Bianca le Gabrieli te nufa po in huin pol pakhat morning song akai hroi thule mi rilru doya poisa siamnan aman thu chu Gabrieli chuan afanu chu ashila amai ro chu a siren songs te chu an chuai tana sumlama in dailona awang chuan Bianca in ami paten Gideon chu pasala anei thute ashila Bianca chu mingthak turle Nevermore kalsana anbula omtura andu thute chu shilin azui holo vai chuan inbum na manga Nevermore alu thu apuan zar tu thute chuan Bianca chu avowa Wednesday in Eugene chu damdo ina vatloin athian pa chu ICU wa koma in aomti avahmuwa chutia athian pa aom chan chu ama in demin a in thiam lo hle chuti lai chuan Eugene nu chu lokalin Eugene an thian anei ngai lo thule atana thian ani awang te chuan Wednesday hena chuan lom thu a shil mola mithida na a sheriff chu kalin Dr. Anwara thi dan chui chiang turin avakal Dr. Arwanan anunna alak ma ale khan chia chu chiarin kumsom thum kalta mi thina a document diklo tak apek chwa wanga a in thiam thei reng lo thu chu aziaka CCTV chu thildum ban takhian alo in khu dai si Dr. Arwana thi chan le wang zong po chu an ra chuak thei talwa ale khan hu chia chuang kumsom thum kalta document diklo apek chwa chungchang chu Gomez Adamson Garrett Gates athana thu buai ani ti an ra chuak ta Wednesday chuan anu Morticia in Rosen Garretta thana ada chu alo thlir reng mai Academy tuala
ruai an the lai tak chuan sheriff chu lokalin Gomez chu aron manta anupui fanau tele mi zong zong chuan hril hai takin an thlir thup mai Wednesday le kutbung chuan apa chu jela an vatloa thudik engkim hril turin apa chu atita apa po chuan thudik chu tlang takin asoya Garetan Morticiai chu alo achil thei hle thina Morticiai zuile en thlak achin tran awangin Morticiai in police nena hial athlen ta ma se police lamin ma an la thei meu silo thinrim takin Gomez chuan atha tak thute apa tu soite chu thudik tak ani nge ni lo ti le oi tur nge oi lo tur ti te apa chuan thiam lo na anei lo tak takem ti te chu Wednesday po chuan hria thiam har sa ative hle anitile anu lo langin anu chuan summer kema lutir tumin werewolfa a in thlak theilo awangin ti luina kema in thlak tir atumta aniti chuan anu thil rodan chu adu lo hle Morticiai chu night shade ho in mu khomna chuan dingin Wednesday a local chuan athil hria du zong zong chu kimchang takin alo hril fai ta veka Gomez le Gareta anin beilai chuan Morticiai in alo thlir renga Gareta ka chu phuan borborin atal boi chawa chuti lai chuan Morticiai in Gareta chu avavit Gareta atlak nuwa lerisai chechel chul an hria chuan Morticiai chu Gomez chuan tlan chevat tura tin Morticiai tan chuan a in huam hle thu chu Wednesday chu anu chuan a hrila Wednesday in Gareta ka aphuan ti a hria chuan Gareta chu alo boisa reng ani ti le achunga thil thalo thlengsa a om thei ani ti ngai to chuakin annu fa chuan Jericho thlan muala kalin finfiana zong turin Gareta thlan chu Wednesday chuan a laya police in ronmanin Gomez tan na bul chi a chuan annu fa chuan an tan tir Wednesday in thana tang chuan khutjung tang pol danglam tak hi alo lai chuak man hlau maya chu thil chu anu le pa te an bu chuan Morticiai in Gareta avi khan Gareta chu night shade turin alo fan chuak mek ti le athi mek ti chu an thra chuak ta Wednesday in Gareta hun kal to chu muin apa in Nevermore zirlai zong zong ta chu night shade tura shai tura thu pein tur chu apeya night shade chu Gareta ipteya chuan kepal hlawin tur chuan afan ti amu chuak ta jail atanga chua zalen anni hnuin mayor worker hena kalin anthil mu chua thar te chu an vasoya Morticiai in mayor chu ama a in humhim du wangte Garetan ati boy thin ti te a report mol lai poa ma alak du lo awangte case thu botum ani thuin a chua chang ngal mia bok Wednesday in Gareta kutrang night shade kai chu muin Morticiai chuan apasal a chua sak vat lo chuan athil ti ten om tak te chu an puan zar vek tur thu chuan mayor chu avowa mayor po chuan apom tavat ani Gomez laka thu boy zong zong chu li vek niin sheriff po chuan Gomez hena ngai dam dilin anin chibaya anything anu bula chuan ahun alo thlen huna a in thlak danglam ve mai thei tur thu te tilui ngar lo tur chuan ama chon ve a parents weekend chu topin Adams te chung kwa po an in mang tha ve ta Wednesday in Larisai yearbook abi chian nuin Larisai bula chuan kalin talent sowa Judy ti da nazir nilawin Judy a in ti chang ani tin ama chon le tapiep mai Wednesday in Larisai chu a in thlak danglam thei ti chu tha chuakin rowana thi na po khan engma thlenglo anga alan theinan rowana anga a in ti chang ti a tha chuaka Larisai in zirlai te humhim nan le mual pholo nana ti ani thuin achang chuta Wednesday chuan Larisai bula chuan ani le Eugene ve thung kha ati chia chuan pon lama au thom le chechel chulri omin tukvera andak chuak ngala pon le ya chuan meina satakin asur don ti hi mein alo inziak al hlua mai
Wednesday chuan a power nei te control tan zirtir tu atana thaber tura angai ama tha tu te zingami gudi adamsi tharau biak tumin in thoina aneya chuti lai tak chuan a roommate Anity ron lutin Wednesday rilru in sorbing lai tak chu aron ti khailak an thian duna anin biak lai takin mi tu ti hriat lo hian an room kongkhar hnuai onga le khathem hi ron zepin chuta chuan hei hi alo in ziaka Wednesday in chana adu ani chuan zanlaya Joseph Craigstone thana akal turani ti ania ti chuan Wednesday chu Joseph thlan lama kal tumin a in bot sai anything akal pui nge amai ro chu beiselo takin Wednesday birthday surprise nana achiante ruwa man chulo niin ti chuan birthday party lim om tak an mangho ta ani an omna hmuna mei chem na thu in ziak chuan Wednesday mit ala leya a han en chian nak chuan an school campus a thu in ziak hal to hnu nen a inang ti a hrachuak ta a thok le khata vision nei le in goodin Wednesday chu lo in raring sa tura chain a beiselo takin Josepha aron kal tur thu a hril goody chuan Wednesday power te chu thunun sak emo mandan zirtir a theilo na a ma se Wednesday chu ti tur a ko mu thei thung ani Wednesday chuan an ma a ron lang mek building hlui cheto taka channa a oma wangin fangchuak turin atia an school principal Larissa chuan an mayor ro muin an skula thuziak hal nu chia tu manchuak turin tranpuina avadila mayor chuan lom taka lo dong sangin he thil ti tu hi an chui mek ani ti alo shil an academia Xavier le Wednesday te ron lang le in an school tuala thuziak chu ngun takin an thira Xavier chuan Wednesday in apower manga Joseph thana athil mu te chu hriat chua achak le achan chu Wednesday hian Xavier hi thil engemo taka in nam noina anei nia arin hlelwangani amai ro chu Wednesday hian athil mu te chu engma asoi chuak du lemlo chu mi hnuwa Wednesday chuan koma a la ommek Eugene klo le in chuti lai tak chuan Dr. Valerie hi pangpar kengin aron luta Eugene nu chuan Dr. te chu an hosan lok hlana afapa lo en ngun turin acha ani Dr. chuan Wednesday chu hankom yel tumma se Wednesday eroin lo narin akal santa deya chuti lai mekin mayor chuan until chui lai chu ngor taka kalpui zelin Garrett Unaunu death certificate adong lol mai chu thina chuan thil fel lo aom nia ring hlelin tun hnaya an ko chunga thina thlengte nena in kai hnoilo abei sei le Wednesday chu Tyler ko turin athona coffee dora avakala Tyler chuan Wednesday chu in date puya somin Wednesday eroin channa apelem lo chuta sheriff po ron lut vein Wednesday chuan Joseph thlan omna hmuna athil mu te chu sheriff nena a han soya ma se sheriff chuan an case lo in rol to lo turin ashil chumi hnuwa Wednesday chu akut bung nen Xavier lemziana studio to tura kal lein visiona building hlui to tak amu azia chu Xavier a entira Xavier point chu tiang chia tho alem ziak chu entirin amu manga amu atanga ziak ani thu asoi he an building thir lai mek hi gates chung kwa in hlui ni in atuk zinga Wednesday chuan avatlo hala July munna thlen rual chuan achunga tanga mayor on chuak chia lai hi muin akut bung nen chuan mayor pa kar hnunga chuan an biruta ani mayor le sheriff in biak na chu ngai thlafu in mayor chuan poi khoi tu a hra chuak to nia in soin sheriff chu cafe a muturin asoma ti chuan mayor chu cafe lama in khal chuak halin akar hnunga chuang ve Wednesday le kutbung te chu a hre hau lo cafe an thlen chuan mayorin sheriff mutura kong across lai takin kar pakhatin aron suwa ti chuan sheriff chuan accident chungchang chu ziak thlangalin
Wednesday thusiat ang te chu alo chin chia zel ani Wednesday chuan avakal na in chungchang thusiat bel adu awangin mayor car hnunga alud ruti soin athil mu ang te chu asoibok an academia aled le hnuwa principal chuan Wednesday chu phalna lama salova khua a akalawangin alo hawa atuk zinga Wednesday chuan Tyler a callin in date aremti thu avashik ta ma se hei hi athil chuilai chunjam tura pona chu adu wanga remti ani ti chuan a thianu eniti chu bumpokin a birthday lomnon turanga in soin asom veya an hostel atanga chuak rudunin Tyleran aron suai zana Xavier chuan Wednesday te room tuk ver chu ron kik ruin tuman an chan mailo awangin avadak luta kutbung khan an kalna chin alo shil Wednesday chuan gates ho in luya khan a thian te chu kalpuin enitile Tyler te chu an phok hle heta chi hian Wednesday in abumani ti in chachuakin an lung oilo lebok amai ro chu an thleng ta sa sa an ti deuh nge ni Wednesday chu in chunga chuan an zuilut ta thova Wednesday chuan mayor sutu kar pol kha vamu chuakin pindan danga Joseph thalak omna mun thiang lim ang maya an cheibol avamu bok chulai hmuna bati omte chu an lo la lum vet awangin an thian ho chuan tu su hnu nge ani ti hriat tumin anin tender ngala eniti chuan Wednesday awvatin Hmeichhe pahnih te chuan pindan pakhat lua lai ni om tak hi an vamu chuak pindan chunga khum chu felfai taka siam ni in abula pangpar thar lam tak alo in khoibok tin music box hi muchuakin chuta chuan LGT a in ziaka chu Laurel Cage ti na ani he ming nge hi ani ama a mayorin faila a en kha thildang an thi thlai zui main Tyler tre thom shein an vapan ta Tyler chuan chanpuina adil baka a thian te chu ramhuai aom ti shilin film khur turin a chabok ramhuai chuan Wednesday le aniti chu zui ve ngalin basement a lut ta chuta chuan trophy sang ramhuai in amishing tha to te taksapeng engemo hi lo omin bura da that vek an lo nia Wednesday te chuan hun an nga lo ti hriain tukver atanga pona tlan chuakin Tyler a zong turin an lut lia Tyler chu nungdama lo la omin amai ro chu a oma hamna hliam tuarin alo om meka Xavier apo ron thleng zuin Tyler chu a hruai ho puita ani ina chuan Tyler pa Sheriff kha ron lutin Nevermore zirlai te chu a ina tanga chuak vat turin a hrila ma se Wednesday chuan Sheriff chu gates chung ko in luya chuan va hruai le ngatin amai ro chu evidence tur engma alo om to lo taksapeng da that emo ramhuai engma mutur aom si lo awangin Wednesday chu dot soi a ang takleya Sheriff chuan Wednesday nena thinrim takin afapa chu muto lo mai turin a shilbok Wednesday chu andom lama akir hnuwa ankalna atanga ahon music box chu bi chiangin among atang chuan Wednesday le ami mangai berber achung tele achian te thalak aron ta chuak treu mai damdo in lama mi tu ti hriat lo kuthian mayor worker ventilator aphoya worker chu boral ngalin vuina a chuan Wednesday chuan mi local te chu chik takin athi thlaya mayor thatu po atel ve nge a ring het bul chuta an pi aloka tanga lo thli reng tu hi muin ram hnuai lama a lut zuya tu dang ni lovin apate festera aloni
Fester chuan atunu hna biruk na tur hmun amamo thu soin Wednesday chuan Eugene huai buda na ina abiruk tiri ta ani Wednesday chuan apate hna athil chui lai te chu shilin lemziak anei ang te chu a en tira Fester a hriat danin anram huai sual chu height ti ania height chuan Nevermore Academy din tu ber Nathaniel Faulkner chu zui berin Faulkner chuan ram huai chungchang azir chian na sat thin thu a soibok Faulkner chuan a diary chu Nightshade Show library a ada chu mi valam tur chuan Wednesday chuan apate chu asom zui zanlaya Wednesday chu apate ne Nightshade Show pindan thuru ka vakalin Faulkner a diary chu an lata a Wednesday chuan chair thuakin hai thau chu mishing pa ngai ve tho an ni ti a thachuak mishing pa ngai ni ma se chemical pack an ni vai chuan ram huaya an chang ta thina hai te hian an mani thunun tu master an nei theu bok atuka Wednesday chuan Xavier chu height ani ringin ngunzo ka en thlain apati anen chuan an zui ruta Xavier chuan ram hnoya Dr. Kinbot nen in muin Wednesday chuan Dr. chu Xavier master ani ngei ringbok Wednesday chuan chu thu chu principal shil tuma avakal chuan Dr. Kinbot chu principal officer alo omve kurwangin ashil duri talawani Wednesday chu cafe a kalin diary chu Taylor a entir veya chuti lai chuan Taylor pa Sharif chu ron kalin beng rok na thila in nam noi ve Wednesday patea Fester chu aron zong kwal apa chuan huwa Taylor chuan Wednesday chu in date puya som lein ai ti chana adu lo thu asoibok ti chuan Joseph thana in motorin anrel khuta ani zana chuan Wednesday chu in date tura achwa dona kutbung hna Faulkner diary chu loveng hem tura chain achwa santa ani Joseph thana chuan Taylor an Wednesday tana romantic thayang berin alo chei moya Wednesday po ahlim ruhle Taylor chuan thian pialam an ni thei abei sei thu a soi lain Wednesday heroin thildang soipui alo tumchar charbok Taylor chuan Wednesday chu fo tuma a handin neile deu lai takin apa sheriff le police dang ho chu Fester zongin anron lang hlol mai ti chuan anin kisman talova an hole ta ani Wednesday in andom athen chuan apindan chung lo nok vek chu muin Faulkner diary po chu abotel ti a hrachuaka tin arutu hian kutbung kha chemteya vitin banga alo vitbur nge Wednesday chuan manmo takin kutbung chu Fester hna akal pui vata Fester chuan thei top chuain kutbung ti nun le tumin apowa te chu a han manga atinung le thei ta shram ani Wednesday chuan apate chu an school huam chung chua sanvat tura shilin police hovin anron ending don ti ashila atuka Bianca le Lucas te chuan Wednesday hna mayor thattu chungchanga tushiat an nei thurun sein Lucas chuan apa mayor laptop a chuan thupoimo mel tak amu thu asoi Lucas chuan apa in Laurel Gates ani ti a hrachuak anga ma se asoi chu main Laurel chuan athat ani ring an hriat thei china Peter kumsom komi in Gates chung ko in hlui chu lein kumkhat nuwa athi sana chu Peter and call tu chu Laurel Gates hi ni in Peter thi nuwa chuan Jericho lama achuk te ta na phuba la turin Laurel chu ainson ta ani Wednesday nu le pa ba ka mayor worker tele coroner te chu mo phur tu angin angaya Wednesday chuan tual thattu chu Dr. Valerie Kinbot ani a ringin therapy session nei turangin a clinica avakala Wednesday chuan doctor chu dopin doctor la chuan Wednesday pu na te chu alo hrethiam lo hle Wednesday in clinic achwa san rualin Dr. Kinbot chuan an school principal khor halin Wednesday pu na awanga alung oilo thu te chu awathlen ta
chutia anin biak lai chuan a clinic bathroom a thawm a hriat awangin ava endik ramhuai hai chu lo amin a bei zui ta ani principal larisai le Wednesday te chu hospital a thudunin Sheriff chuan Dr. Kinbody thi thu aron hrila Wednesday chuan engkim ti top atu awangin Xavier lemziana studio a vakalin ava chhuat chhal ta ani Xavier apo alo phana sa hle thole khata Sheriff te chu ronkal thutin Xavier studio a chuan mithi to te thil engemo evidence tur tam tak an muchuak bok Xavier chu man ngalin thiam lo na anei lo thu soina sama se tu man an ring lo Wednesday chu coffee dora kalin Tyler nen anin fop ta ngengea chuta tak chuan vision nei lein Tyler an Dr. Kinbody athat lai chu a muta ani ti chuan Tyler chu mi tha mang hait alo ni reng ti a rachuak Wednesday chu ham haile thong takin dorata chu atlan chuak ngala Tyler lain eng thil nge dik lo ti sathiam lo takin a en liam ringot zan laya Wednesday chuan Tyler chu ram hnuaya mutura ko chuakin Tyler chuan anin dei le donemo tin a phur hle ma se abei seilo takin Wednesday chuan adop zuita Tyler chuan Wednesday puna te chu a phana sa hleya ma se nunglama tang chuan Night Sage member ho bian kaile midang thil ti thei tak tak te chu ron chuakin Tyler chu Xavier studio a chena phuar betin an dop zuita ani Tyler in puana atanga an hriat chho chu Tyler anu hi height lo ni rengin chu Tyler hian anu a chhun ta ani Tyler soidanin anu hian chiang kwan lo na engemo anei bok Tyler chuan mi tuma atha lo thu soina sa hlema se Wednesday thil mu kha a chiang si aram huai ni na phorsuak turin na ator tir chanta a thian te chuan Wednesday thil ti chu thlop du lovin an trin santa ani Sheriff chuan Tyler le Dr. Kinbody te therapy session recording chu angai thameka alandana chuan Tyler po hi Dr. Kinbody en kol lai aloni Tyler chuan anu thi na in ama a ngong anei na sat zia te soin aril ru adam hlei thei mek lowa chuta principal larisai chuan Sheriff chu ron callin azir lai ten Tyler an kidnap thu aron shil bian ka le midang ho chuan thil thleng kha principal hnena an hriat tirani te chuan police ho chu Xavier studio a kal ngalin Wednesday le Tyler te chu station lama hruai phei an nia principal larisai chuan Wednesday hnena Tyler pa in file a thelu don lo awangin chua zalen thei tur ani thu hriat tira Wednesday in police station a chua san don lain Tyler chuan ron bele in athil ti sualte apuang ta mi atha apiangin amitha te launa ang chia kha anei ve thil ani ti soin enge lo thleng le tur a hriat bik lo thu a soibok principal larisai chuan Wednesday nung chang chu ani to lo ti in school atang chuan an hot chuak ta atu ka school chua san turin a shil Wednesday chuan Tyler haid ni na afin fi ma chu hun tlem la pek bel ri turin dil ma se principal chuan athu asut thei to lo ti chuan Wednesday chu chuak tura in siam tranin anything schoola an hun nung ber an mangdun ta tin bian kai le Night Sage member ho po mumal taka thain Tyler chet lak le hun tur lo ngai chang turin ashil an mi stone hili point in thanan pangparte pein du sakna sang tar ahlana khuwa achwa san le main Wednesday chuan Eugene chu damdo in avatloin alo har chuak to a
Wednesday chuan height tom na puk chu Dr. Kinbotin a har to thu soin Tyler chu Dr. Kinbotin thu apek thin thu a soibok Eugene chuan Niko Shelova a om hmain mi tuemo ko dum ha but sen bun a mu thu soin chu chuan puk chu a hal ani atia chuta tak chuan Wednesday chuan but sen bun thin a mu chun chu an Miss Thornhill ani ti hra chuakin skula avakir lea Miss Thornhill chu vama chonin Laurel Gates tin avako nge Miss Thornhill chuan Wednesday puna te chu a phana sa lea chuti rolin chungrila athin ur hlebok Wednesday ero klom mai du lovin Tyleran ani na apuan vekto thu soin Miss Thornhill thil tumte po shelok vek angin a in soya Tylera damdoi manga lo thunun thin tu ani ti a hriat thu a soibok chuti lai tak chuan Tyler po ronin lanin Miss Thornhill po chu a in puang ta Miss Thornhill chuan Tyler hena Wednesday chu that ngal tura thu pein amai ro chu Tyler mel chu aron in thak dang lamta an kianga dingve reng chu Tyler nilavin principal Larisai alawun di renga Miss Thornhill ti ngai na shelovin principal chu nai se tura chu hlum ngalin Wednesday po Niko Shelovin achuta ani Eugene chuan aniti chu video call a biain Miss Thornhill chu misual ani ti avashia tira principal Larisai le Wednesday te po Miss Thornhill dop tura an kalmek thu shilin aniti po in alo bo zui vat tur thu atiam chuti lai tak chuan kutbung kha ron kalin thil thleng te chu aniti a hrit zung lunga kha chu thisen ang maya bial eng papin Wednesday chu thana chena phorbe chungin aron har hlol mai Miss Thornhill chuan an school ti chiat vek atum thu te soin Tyleran amitha te taksapeng manga Joseph tharau ko chuale minung anga omtir le atum dan te asoibok Guri Adams Khan Joseph Craigstone hi athat mai chaupo ni lovin atharau thlengin an chia aloa Wednesday hi Gudi thisen zom diktak ani awangin Miss Thornhill chuan beisena sang tak nen Wednesday thisen manga Gudin Joseph thana thisen manga an chia alolo to chu khon thei ain ringa he in thoina hi thasen zana ti chi ani awangin hun rei tak ata to Miss Thornhill hian alo ngak reng to ani he mi zana tan hian ain bot seina po a thahle heti lai mek hian Sharif chuan dota pu awanga anman Xavier chu jelama khung turin apur chuak meka chuti lai tak chuan officer pakatin ron kolin Eugene nu le paten Nevermore Academia thildik lo omnia an hriat thu anron report wangin Sharif chuan Nevermore lam apan puile tari ani khan lama Miss Thornhill chuan Wednesday chu in thoina nei puin phuba lak tum em Joseph ruang chu an kai thole theita Wednesday chuan huai sen takin alo machon ma se Joseph chuan chemtea vitin thiturin an ka santa ani vale thak takin Gudi thara chuan Wednesday chu ron tran puin Joseph ne theidan tur kong aron shila anuin apek a talisman thi or lai chu mangtangkai tura shilin he thi mang hian Gudi chuan Wednesday taksa liam te chu atidamanga ma se Wednesday hian Gudi tha hi amu thei to ngai don lo ani Wednesday chuan Gudi thuron chu pomin alo dam le ta academy lama aniti chu bian kai le night sage dang ho nen in muin rahman na an siama aniti chuan night sage ho le siren so power mangtang kain zirlai zong te chu school atanga chuak turin an ril ru nei acha ang tin arot tin ama ve thung chu kutbung nen ram hnoi lama Wednesday zong turin an fe chuak ta ani ma se hemizan hi thasen zan ani awangin pona achuak chi chu aniti chu rang takin werufa achang ngal thuaya
Serif po in ari ru thak lein academia kal ai chuan afapa Tyler nu chui turin akalta ani Xavier chu akar chunga kalnanin ram hnoi lama alu bo santa vane thak takin Xavier chu kutbung khan achua zalena Wednesday po dam taka ron tholein Josepha dan tumin manmo takin awum zui nima sela konglaka Tyler tokin haita alo changa Tyleran Wednesday bay atum lai takin aniti chuan a werewolf thuam fam kim nen alo bay leta anin sualta ani Joseph po in school chu thleng toin ati chetran ta Tyler le aniti te po la in bay chun zam zelin aniti chuan nena a chang zui ta aniti chu mishing pa ngaya chang lein kutbung khan aron zong mu thei ta Serif chuan afapa Niko Shelova lolet reng chu ron muin sarwak vekin thisenin alo bual khat vek ani Wednesday chu school lama tlan zui ngalin apa ngun nam chu ral thuam bera manga Joseph chu vi a han tuma ma se patling na chu alo chak ema wangin a hne mai lo Xavier po ron thleng vein athal mangin Joseph chu a han kapa ma se Joseph chuan thalmu chu akap tu lama hoile tirin chuta chuan Wednesday aron tlan vata thalmu chuan Xavier aya Wednesday chu afuta ani vane thak takin Wednesday dara afu hlawa ti chuan atlukna ata thole ngalin Joseph chu a beilet zuya vandoi thak takin apa ngun nam aken chu ake som tavek mai ma se alaklom du haulo api gudi in ashil chu la sharengin ngun nam them la bang chuan Joseph lunga tak avita ti chuan Joseph chu akang ral tariai riai ani ma se hei hi atopna alani lo Miss Thon hi chu silai kengin alo la in pei at mai amai ro chu vane thak takin Eugene chu akwai khoilai te kengin aron lang vele ta ti chuan khoi te chuan Miss Thon hi chu anjuk ta luai mai an school chu an hum him thei ta ani chu mi nuwa aniti chuan ram hnuaya an school nau pangdang bi ru te chu wazong chuakin an nuwa Wednesday po chu avapan le ta Wednesday te dom pindan ron langin school an chaw to dona wangin an bung ruate an lo thir chuak meka Wednesday chuan a hrian te ho chu thana thu hlanin Xavier nen po anin mu Xavier chuan thilpe katan phone pe in a number a save sa nge ti chuan Wednesday chu an school chua sana an kan liam lain a phone thara chuan message mak tak dongin mi tuai mo hian thalak aron thona ain thak reng thu aron shil chuti lai tak chuan trak lian tak pakhat lan lai hi ron langin a chunga chuan Tyler a thua ani na ramhuai haita a changle mek ani